Awle hei vawinia ahh kum sanghnih 22 Christmas ruai eh kan khua thanglai lung ahh fatute chet velna leh a inbuatsaihna te tum video chuan ka rawn ti lang dawn a document ah te kan duh a heng lo en chhuah sak leh hram dawn nia aw. Bawngsa tah hian chan dawn a nih hi an fatu common dar u hlima a ni. Nimin chawlhni nia bawng talh lawk a rem lo a zing kar a intalh a kan chhum hmin hman tur a ngai la Christmas fatu ho khawtlang huap hi chu fatu nia inneih thlan siam tih te hi chu tufa tiraw wholesale eh tui hnai chem tat hlauh hlauh mai hey pakhat ei pa ber pa ber rawn hawi teh pa ber rawn hawi teh rawn hawi e a a var phuk mai rawn hawi a a eng set set aw eng set set thei a vawk rawh daih ang khawp mai nge rawn tho nuam tlat tawkin chu tho fim tlat si vawk rawh lai he lama kaw chhung vei ho sang zuala eng rawh lawk he lama bawng sa chan bawng sa an chan he ruhkawl He lamah a vun rawh lai kan la ve lawk ang. Uzara te pu thuama te. Chawr an chiah hung a. A hneh sawh khawp mai rawh tu hi lian bawk a. A tui lo thei lo. A hmin hman ang emaw tih vel ni. Hmin ngei turin rawh kan tum e. A rawh lam kha uluk ila a hmin a ni mai. Ram pang hi kan lak sak veng e. An pu van ro te ho. An bei. Nge. Kawp deuh vek dawn ni maw tukin chu. Arsa khawih ho nia he lamah arsa khawih ro ro ah pawh a rawh pawl an awm leh a an ni hi chu an rawh nuam tur a ngai ila awlsam khawp mai an rawh dan. Bawksa common dar hian buai khawp mai siam zat tur quintal hnih leh quintal thum inkarah an buai a ni sabel tur. Naupang ho lak a nia chawchhum master pu Rotluanga pu Sanga hi thiam ve tawh em chawchhum hi thiam a har a nia umm helai chawchhum hi. Thanglai lungah hian kohhran pahnih kan awm a Presbyterian leh Salvation Army te chuan tukin a an chet velna Salvation lam kan han kal ve lawk ang. Salvation lam munau te papuia umm an nei lian hle ve ni lam pawh umm e he kaw chhung lam a ei thithun tur ni maw. Thi thun tur pahnih a umm Muzara pawh thiam hmel hle mai he lamah tui lam PHE lam a ni maw hei chu he pachawng te hi khan lak chian ange. Umm ani hi hei damlo chungin tawiawm thei hram a ni Nuzuala nen. Haw e bawngsa chu e hei bawngsa an lo chan vek tawh a nih hi tomato hall an nei tha a nih chu chet velna an nei tha khawp mai he lam hi sabel a ni pu buala hei kan boxer hmingah pawh umm. He an awm dawn hi. He a lo awm ve hrim hrim pawh ka tha lo awm. Ka pui siam zo vek dawn em hei. Dawn lo deuh ang. Hei. Tlem zat vel nge siam ang. Kei 45 vel kan siam ang. E, kan hrat nasat chu. A lawmawm ve, mi lo lawm a. E. Kan lawm lutuk e. Ale, e bikin puan che ma rawh. Sinhne. Sinhne ka pu teuh mai hei. Sinhne hi vawksa buh chiar ah a tui an tia chu bakah sinhne la tawk ah min ngai deuh aniang. Sinhne ka va la a, china kan lak a la khawp kham lo deuh a, an lak belh leh a ni. Te kha si neh lak khai an zut kan zut a hnah chauh vawksa kan tel dawn si hneh mit tawr a tin si hneh thlak mawl mawl chu hei si hneh thlak hmasa ber nih hi e tui zawh ah si hneh Aw tui zuah ka ti lawm. He chek a ti tawp khan mi ti dawn. Umm nakina kan chan dar ang. He tui dawn lutuk a chek patawa. Dam phawt mai la. Hei tu lam hi dam chuan. Han fak teuh phawt mai la tiraw. Dam vak lo chuan a chek engmah tui lo. A check tur ti tawp hian mi hei a keh vek dawn a maw a puak keh vek ang tui dawn tuk a check siam tu te Pupuia leh Patawa Patawa lo zo tep tawh a nih hi Puia te ho chu a chan huaina nei a ni chu chan chak riau. Chawr te. Pu Samu a vun a vun kha pawimawh a sa tak a intui zawk a. Bawksa buh chiar. A tui bai hei hi a kaw chhung a la ni hei bawngsa bawngsa thum heta hi check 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 he lama hi a vun bai bel hnih. Hei sar eng nge bawng sakan a ni hi bawng sakan he tawh u fela te vawksa ha lo chawk sauh sauh mai vawksa kan tui lo thei lo vawksa kan kang tu thiam he lamah salad lam chawṭani tur a mi. Vei thang kam thiam. Sawh chiar vawksa buh chiar kan en ang ho e mai a tui daw lutuk bawngsa kan bawngsa kan a tui daw lutuk tilo zawng hian tui daw lutuk ringawt. Chhangphut chhangphut bei chaw tei mak ngai ni aw. Nge a hawlh tawk te hi awm ve ngai a a hawlh lam hei thil dan hman thei vak loh a ho em mai a sihneh te kha chu a lak zel thei a in chawhmeh leh tui ni mai a hmin hma chu chaw ni mai chi phul tui ngawt ang kan fatua chaw ei kan peih tep a hei parema parem eng sa nge kan siam an sawi teh arsa aniang arsa leh bawngsa nen bawngsa bawk nen bawngsa chu tui ngawt ang sangha nen sangha nen chuan a dang a la awm em sazu sa tungkar chho ah sazu sa kan ei ang hei bawia te nen hian ruai thena kal thei lo te chawdawhna hun hawn mek a ni a hei keini chu sabel kan kil sabel bulah kan thu mek a ni tikhan kan la chho zel ang. Tihian in lama ah helama rawn ei thei lo tar chak lo te leh dam lo te a in dawh sak bawk a sabel an sik sawi mek a umm a rum lovang a han dai deuh se chu rum hret anga chu chu ni mai tha khawp mai hei lem te hei hei lo ti ve tlangval kha Fatu ni kha chuan vlog lampang kha lo ngaihtuah lo la. E kai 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 han dawh phawt teh. An buai khawp mai. Vawksa saw zir sang zel a a hmel tha a ni a ni. Vawk vawk ah vawksa saw chiar tui dawn lutuk counter khumah kan siam a he hei pawh chawi rit khawp mai. Dawh an dawh tan a a dawh hmasa a dawh hmasa ber a nih hi hian Christmas Christmas ruai hetah tui dawn lutuk counter number 3 He lamah arsa lam arsa buaipui tute an lun em em lo aw sangha te arsa te artui te a ni he lamah thleng sil thleng sil tur aw thleng sil tur aw commander ah pu zawng siam a a awm bye bye rawh le aw bye bye e teuh rawh aw tawite. A va dawh hnem ve hei chu. Aw PS hi pawh dawh hnem khawp mai. Hrang a ei teuh ang umm. E riat te te boss bye bye ro e hei chaw pawh la tam a ni aw chaw pawh la tam Helai hi kawr inang han awm tlat. An mawi riau mai umm hmel pawh tha e. He lamah kum sawmsarih chung lam kum sawmsarih chung lampang en chawi tui em i nei thei em e awle he lamah kum sawmsarih aw. Hetah kum 70 chung lam eee khai an chhuan awm lutuk a hmunah a hmunah ngat ruai theh turin rawn kal thei a a lawmawm khawp mai an upa upa bi thang a he lamah hi eee khai an fak awm lutuk. Pe remchang thei kan awm a nih hlauh chuan helai hian. Christmas thawhlawm pe remchang duh kan awm a nih chuan helai hmunah hian pek thei a ni tih kan inhriat tir e. Lak sak teng awle. He lamah aw. Pu Thanga te chhung aw Pu Biaka te an mahni vawk an ei a nih hi a tui em a tui lutuk e aw awle in siam thiam khawp mai awle awle tui deuh kha puar deuh kha ei teh u nula leng rei hi kan lak sak teng mimi aw mimi nu lian deuh mai kan lak sak teng a ei hnem tur a ngai ang hetah hranga te chhung hei bawp tla hlawkin ma mai vang hum khan mai vang hum khan ei teh u Rudy te um hei chu a lak mai thei mahse i ei pui kha tunge a pawi lo tiraw um Rami te al tun tun te hetah pi zo hi helai heng ho hi chu load tha tur a ngei nia a vawm in a vawm lut leh dawn nia hei hi teuh ro he lamah aw sarval mawi te ei teuh ro e lamah nupa maw ka tia ni lo na thlak mai kan vcp thinrim lo ang chu maw le ei teuh ru eng eng dawh bawngsa mi aw bawngsa aw riang vai fa te bawngsa bawngsa hetah curry la rah te an awm ve a nih hi a inpaw nasa mai bawk sia tuai te a. Bye bye rawh le. Aw. O chia pa. Chia pa tlaro. Heta pi se ni. Eh tle ka tangi chuan ai tlem dawn lo ti chu hriat reng. Um. Thal tuk e. Eh helama. Tlangval tha tha ho. Je ka te. Eh malo. E tu ro. A kaih mawlh mawlh mai dinner hi umm ei hnem dawn em umm aw he lamah pawn la awm ka buat i te umm zawh ho hei ho ho te lo te e khami lo kha pawisa hi dawng vawi hnih vel a awi awm lo lutuk he lamah pi diki te chhung tluang te te chhung lampang khiangawi nu te. Um ei teuh rawh aw. Um go. Ole ei teuh rawh aw. He lamah pawh hei an la tam. Venzeli te hei chu a pum a puar tawh hrim hrim a hetah Thanmawi te ei teuh rawh aw. He lamah aw kum 70 chung lam eina tura an ruat bik ah an ei a nih hi. Min duhsak leh nghal. Aw ale. A lawmawm khawp mai. A run a runpui chu an dawh zo tep a tlar a tawi tawh khawp mai a. Vawi thum na ami? E RC zadeng a dawn ne me khoi tang ei bar tan dawn a kai ei teuh teh u. Aw a intlar sual a ni maw mi a hei commander vir zak zak mai PK tluang hi enge awmzia a van dawh nem em em ve enge awmzia. Engtin ei dawn? Ka thiat dawn. Chhungte hawn dawn mi? U hruai te chhung. Sang zel rawn ti rawn ti suh. Um bye bye oh pu modi a oh oh christmas si bai mo si bai le ale ei teuh rawh aw Paruan lam an awm e. Sawai ka lak sak chak riau mai hel chinah khan thleng a vum teh lul nen aw tawh leh ro le an ruat te e hei ani chu thutthleng hniam nen bei tlat a thawk rip khawp mai a thu lai kan en ang pu chunga aw ei he lamah hian a chhung lamah hian a dawh pawh a dawh nem e thutthleng te nen kal tap mai. Tha khawp mai tih kha into del hi tha mahni into del hi tunlai a tha thutthleng a keng a mahse hei thutna tha lo nei sia e ha pawi re re lo um ak chungin a ei mai dawn he lam hi kum 70 chung lam awmna ania a tha khawp mai ei teuh ro aw E in to del e um e zawng tah e tui dawn lutuk he lamah kan anau sar lam an che tha e sawi tur pawh hria e enge sponsor tu te an awm em manta bazar tih vel ni e sponsor tu hi an awm ve zeuh zeuh mai a tha e chu kan puang lang lutuk lo a ni chuan naktuk lamah kan puang tur a ngai ang a nih leh chaw hi kan tam em. Mi zaruk vel chu kan ni tur a ngai, zasarih vel hi kan hisap a, amaherawh chu zaruk chho vel chu kan ni ka hria. A lawmawm khawp mai, kan announcer a nia ni lo puang char char a, tumah buai lovin kan awm pha a ni. Tikhan mipuite pawn dawh tur na dawh an hre thlap thlap zel a ni. A ngai a ni Kan dam a mel pawh tha e a nuam em aw vaithang an kam leh dawn nia ei puar em e puar khawp mai ale Aw in ei tam tur anga in hmel tanga hriat vek in mawm vek alawm tlang vel tlang siam a bawng duh tan hei hi kaih miah thei bawng za a innem lutuk a a pum chu bawng thlan mual ni mai.